May nikua 2026 inrinni zing kar a ni a. Aizawl veng pakhat kawtthler kawng sirah chuan pa fa ni mai awm a lang hi an lo inkoki chhuan bu lawp lawp a. Hmeichhe naupang chuan a pa ni mai awm a lang chu ring ngam tak leh a khawvel zawng zawng inhnahna a ni tih hriat tak hian hahdam thlak tih hmel takin a koki chhuantu koki-ah chuan ngaih ngam takin mi ning kho chu a lo thlir kual ve lo lo a. Chutih lai chuan a inhnahna ber lah chu mihring nih phung pangai bak a pel tih hriat takin mitmeng hlei thei lovin a lu pawh chu a bu thla leh riai riai thin. Kan fate hma hun khawvel hi kan kutah Pathianin a dah a, kan enkawl tura min pek te an ni bawk. Zahawmna nei a. An hma hun eng tak a nih theih nan nu leh pa te hian mawh kan phur asin. Chu chu Pathianin kan kuta a dah a ni. Khawlaiah kan fate hawk tui ianga luang thlek kual san mai mai tur chuan Pathianin fa min hrin tir lo. Amah anga din he mihring hi nihna ropui tak nei a. Zoram khawvel tiang zual zel tur hian nu leh pa mawhphurhna san zia hi Zoram mipui hian i hre nawn mawlh teh ang u. Zoramah hian hmeithai tihpun a ni hlauh ta ang e. Karah hrai nen hlim ten leng laiin ka tan van.